ole ko poison na fria tu point pathum chi kan se do na ngai zong thadek nei dan tia kan kan se nol to tu mi point hi chu kan sei mai te zinga min ka khia chu kan sei tho tho ni pakhat na chuanin din munin thlau tu ka hi mi patam po me chetam po a boi thlak na lai chinom ve a hami an ngei zon na ko nga te chuanin boi na chom lo me thema ko chu in nei do nu pui pasara in siam to nu a hianin din munin thlau lu tu khi chuanin mi pahnih chau in kak ani tawh lo a chhung leh chhung te in kak lo ni tawh a tin hanin nei tawh chuanin a mi mala in nei na chhung kuah hi ka in nei tawh thin awang khanin harsatna awm du em em mai a hlim tak tak te phak thin ani ta chuan din hmunin thlau kan tih khanin hei in thlau sat liat hei chu awm ve ta ma ko chu din hmunin thlau leh lut tuk hi awm ani thil thleng zen zen lo ni hang hi chu thil thleng zen zen ngai lo ni ta hei TV vela chuanin romantic movie vel kan en chuanin din thlau over lu tuk hlim ta kai nei ta te panom tho ma ko chu tiang chu movie ni ta movie stand ta hemi nun phung tak tak ka hi chuan real life ai chuanin ani ve khek lo ni din hmunin thlau over lu tuk khatiang kha aboi thlang na ya um ve ta mi zo wa te chun kan kho sak te la sang lo ta tam taka chuanin tiang hi chu thleng zen zen lo me thema ko chu mi zo te zinga po tun la ya chuanin tiang thleng te po um ve zo to me theya chu wang chuan han ngai to ta la over le la tukang chi kha a om ani chuanin company ka ka fel ma se chung kwa kan in nei to china chum boi ne hi om duwa a me che tam po mi patam po nom thin lo me che kho sak niam to ni chu mi pa ina nom tak na kho sa thei lawa chung te ne nei hon an ni phei chuan tin mi patam po chu tiang tho chu ni wang khanin khia tiong me me chuanin din munin thlau le tu kho sakin thlau le tu kang chi te a le tu kan ti kha khethiam ta la khatiang chi kha ni chuanin in nei na bo ko ka a hlim tak tak thei thrin lo boi na ne om tam thrin ani ti ka lo kheta la in thlau le tu kang chi kha ani chuanin lo khethiam ta la ama ko chu in thlau tak tak hi an wa ga te meang se tong khan thil thleng zen zen ani lo wa hi chu soi tong khan fi ma te thon thua te a thleng thrin ta hemi mi khing non phung dik tak ai chuna thleng zen zen lo ni ta ma ko chu ka tian thil thleng zen zen lo chinga khana thleng om chun te zinga mi lo ni ve ne chun lo khme me ta la in panin in mangai in dim takin om maula chung te ne nei ton kan ni wang lim lo na chan sa tam bi ka ni i khami la ka tang khan loin ring lok sa lo in veng lok sa la ti te kha kho sa ka in an lo lu tuk te khanin a om ve thei ni ti kha lo khat ta mai ta la point pani na chuan mi patan bi ka ni le zola tu ma hi va chaw lo emo va ngam lo emo hi mi patan bi chuan nei lo hi thakop maya china point pakhat na kan sei le kan in kal angin lang me thema ko choi chumi pa fui nan bi kan na lai a lo ngai sathiam ta la tam takin mi pa than kha the chuan in mi hi kan va chaw lo kan wangam lo thrin ani hemi lai hi mi pa hi chu mi pa kan ni na lai a hian pathian in mi pa hi chu nung zo ka min siam na lai zon hi lo om le nge thina hei me chi officer sang tak tak te le ka thiam sang tak tak te pon an driver ten nei no la chung kom hlim takin an om phian zela me chian fingan fel thiam phe chonin mi pa ten da zom thiama din hun loin ang lo de ko ni se mi pa te khan da zom thiam chung ko hlim tak an din ve thrin tho ni ka soi tum zo ka chon mi patan tu ma wa chaw lo emo wangam lo hi mi pa kan ni choi kan nei thei lo tu bo hi kan phu ve kan ni kan nei tu ani lo wa i ka tiang wangam lo ang chi kha chu wang chuan mi pa kan ni chuanin mi hi nula te tiang mai chi ai hom roi mai hi va phu lo en nga kan te mo wa chaw lo nga kan te hi i kan ti do tu kan nei lo ti kha lo khata ra kan du zong tak le tha kan ti zong tak ten ni phei chuanin engem ma chaw lo nga kan ta kha a fu lo ve thei chen ni kan mi thi kan ti sang tu kan ni ti mai te ang o sam zong in a thalam zong in ma se kan mi thi kan ti sang nga tu ma va phu lo le kan du em po ni se va chaw lo wanga khatiang va ti ngam lo chi kha kan nei tu kan ni lo ma ni kan ti huai san tu kan ni ti kha lo khata la thain ya khia ni patan bi ka ri chu a point to be ka sei du chu he chu thian ta tan po ni ya ko pui tan le ka tiang an thian tan po than lo tu ka point pa poi mo de chu thilen kem mai poisa te vek ching hi thilen kem lut na poisa te vek ching mi hring hi ambul na ya tam lo thok mai hemi entonan he mangai na te po ni ta poisa manga te ching mi hi nom ve ni tin kanin mi hring in pek na te kan hun kanin pek na zong te poisa te ching mi te nom ve ta collection ka line entonan ho te kan se me nga lo ngan thil e ma khatha kan ti ta ni zan khu an gam be ta ha tak khan kan thiam to khan kan han ti ve ta
ama ko chu mi then khat chuan hetiat ti vak ngai hleniam a thiam ho poisa in oi me la poisa mangin ti tiang me la poisa loin ti chuan thade ben he ai thase zon na chuak dona lo man ti ta ni ka soi dan chu kha thiam mo ta khanin an sei kha chu dik tho me ma ko chu khatia poisa manga tu te mon va hoya thade wa ti thei me lai khan zan khuwa tha seng le hun seng kan ti ve dong zong hlut na ha an da bo de me ni zia chu poisa manga khatia thil ti me thei ni kha chuanin mi na thei pato ka lo be ve na te a lo ti ve na zong zong hlut na ha an kha thiam phalo ni ti me ang chu tiang no chuanin mi khinga hianin poisa hlut na ngai poi mo em mai thil eng kim poisa manga le thei ve ka mo ti yang chi te i poisa ngai ka sei thiam lo poisa om ta chuanin ti ngal ve kang chi mi khing hlut na le an tha le an zung sen na te khang zong zong da poi mo sak lawa poisa om chuanin thil ti thei ve ka ngai ang chi tiam mi khing bula hianin om tam lo tha tin ko pui tam phe chuan thlo le zo em mai ni tiam mi khing hi mangai na ko nga te pon ni ta poisa da poi mo em mai amana to do chon lom ang chi te mo amana to lo do chon nungai ang chi te poisa hlut na kha mai ang chi mi khing bula hianin a lim tak tak thelo ni ti kha tai la ka soi fia thiam fak lo doli pa ton la ko sop mene ka lak ti kha in kha do ve kanga anui na ko pon them rang manga thui saka kha dik ta ka soi chung kha ko pom moi lo lu to ni poisa engam mol hekin kha ai moi di kha le the ni ama ko chu kha doli pa ton kha chuanin a moi lo ai ma chuanin anui na thei pa to ka tha le zung senga ati saka kha ngai lu ko tham moi em mai ni ma ko chu tu na kan sa yang mi khing hi chuanin kha tiang ko tham moi thei lo poisa nin lo senga mo han ti lo se khai moi kha le thei de om se ti an lungoi lo ni mi khing in pek na te le an tha le zung in sen na te bin fangai na te kha thiam lo poisa hlut na manga thil lo te man mong chi hi ko pui ta nan that lo me ba ka thiana po an bula hin lim takin om thei lo ni ti khalo khela khati ang mi khing I khia ani chuan an bul na ya tam lo tho khop mai kan no na ti chawa men tinguwa ya tin an bula lim takin om thei lo ti khalo khata buk ta le ka ti zong kha kan soi thei tin ta chatin point dang engemaw sei mai om ne pon video dang kan na sia kan na sei le zelanga chuanin video lo entry to te le channel lo subscribe to the zong in the vai chung alom thu ka soya video thale zual a he a quality te po thalem lo ta I kan lo in ha son zel kan lo to manga chuanin support to the zong chung alom thu ka soya